Tui te ka in a, ka kut te ka sil a, chuanin hei ka inhalum ang reng khawp mai a, a vawt a, nimin atang khanin ruah sur a maw umm helam chu thlasik a rei thei lutuk a, tunah hianin February chauh la ni ta, March, April ah te pawh la vawt ang a, May, May ah te pawh la vawt ang a, May ah hian chuanin hei kawrlum ah pan ah kan la ha te mai jacket lian over hi chu a hak a ngai tawh chiah lo a mahse a la vawt ta maw. Thawin a a vawt rei lutuk a mahse summer a rawn thlen hianin awi lum leh lutuk ta eh hei nau naupang ah school break lai a ni ta summer ah chuanin then kal leh char char ta thlasik hi a rei lutuk a engpawh chu ni se naupai hi eh Pathian malsawmna. A ni a, hei tam vak ka sawi lo ang a, ih Gemma hi tunah hianin kum nga a ni tawh a, chuanin eh kan chhang a khat ve dawn a, mahse ih Fa neih hi ti teh ang ih hei ti te hian kan tia Mizo ah chuanin a chhangchhiat lai chuanin chhangchhe vat vat ila ih ih kan awl a hnuah kan tia hei a ni tho ta mahni thlirna zawn zawn ah chuanin a dik vek ta thil hi mahse kha kha chu ih a chhungkua a insiam te kan dinhmun kha a zir khanin pai vat vat. Ih that leh that lohna te kha a awm ve leng a, tin nu hriselna dinhmun a zir te eh Pathian zarah ka hrisel a eh chuanin Gemma ka pai lai te khan insawiselna ka nei lo a min duat leh lutuk kha umm keimah hi exer ka la lo lutuk kha ih. Nau ka neih ni, ka neih tur ni ah pawh khanin ahh ih ka tuibawm an tih keh hnuah pawh khanin vei ang khan ka la awm lo a eh eh ka hei eng nge keimah kha aw nau har nau ka har a ni mai mahse nau har e ti lo kha chuanin ahh nau neihna room ah kha chuanin ka awm rei chuang lo a darkar hnih vel bak ka awm lo a. Chuan umm han pai leh nghal han pai leh nghal tur khan ka inzuam lo a ni. A chhan chu entir nanin khualkhua a pasal nei te pawhin in hria ang a, ih khualkhua tih ah pawh ram hla lutuk ah pasal ka nei a, chutah pawh entir nanin ah UK te America te chu ni seng chuanin English te chu hei English ah pawh keini ang English Va thiam over lo tan pawh ih khatiang English te chu mi nawlpuiin a an hriat tlang kan hriat tlang lawn kan thiam tlang lawn a nih vang khanin thil a awlsam a nih chu khaw ih tiang ang tawng chi hnih chauh mahni tawng pianpui tawng leh tawng chi dang pakhat chauh khatiang a va englo na tur kha umm kei kha chu a dang ta a hetah Italy ah Italian tawng kan kan pa nena kan inngaihzawn lai hianin Italian tawng hi ka zir ngai lo hrim hrim a. A chhan chu hna kan thawk ve ve a, ih kan buai ve ve a ni. Chuan kan hun awn karah khanin hei khatiang tih vel hunna hman kha kan nei lo. Tin, keimah hianin engtinge ka tih ang, umm ka ngaihven teh chiam lo chu an tawng tih te an chaw tih te ka ngaih ka ngaihven teh chiam lo a. Pizza te hi an Italian ho ih chaw zinga pakhat a ni tih ka hre lo a, kan inneih hnuah ka hre chauh a. Umm lawngah te khanin ahh ih hetah restaurant area ah hianin pizza tia hei te an kan va kal a kan duh zawng kha kan order a tianin kan kan duh zawng kan sawi hnuah kha an inti khanin an ur chawp a maida nuai sak kha an nuai a tikhanin an ur chawp a an rawn siam chawp hei fresh hawr hawr deuh ang khan kan ei thin a ni chuan khang a khang te te kha kan pa nen kan han kal hianin pizza pizza hi ka ti mai a pizza ei ang hi ka ti mai kan pa hi nuih za thei tuk a pizza te chu khawpui hming alawm city hming alawm pizza te ei thei na tia pizza pizza te kha ka ti mai thin a khang lai khanin hei khatiang khawp khanin ih thil kha ka hre lo a chuanin ih ka thil hriat loh kha chu lo dah tha ila ih Gym a ka pai chhung leh ah ka neih hnu thleng khanin a awm a ni. Kan pa kha a awlsam a, engkim kha hei chhungkua ah pawh engkim kha tawng let tu kha a ni mai ta. Chuanin an awm lo a, kan han indang chhoh ve a, ih hei rin tur min buaipui tu turah chuan engmah ka buai lo thung bawk a ni. Ka nu hi tuk tin a lo kal a, awi tuk tin lo kal suh min awm tih ngai khawp hianin a lo kal min thlah thlam loh zia ka sawi na a nih chu maw. Ka nu kha ka ning tihna a ni lo ta. Chu chu ih kha lamah kha chuan ka buai lo anih chu mahse in hrethiam anga hei ih mahni thisen zawmpuiah angah te pawh kan inthlahrun thin lai khan mahni thisen zawmpui loh ah phei chuan ka inthlahrun dan tur kha hei mi inthlahrung mi deuh hi ka nia ka inthlahrun dan tur kha ih hei in hrethiam mai anga eh. Tin, kawng engkimah naute dam lo a leh dawr kal ngai te, shopping ngai te pawnah kan chhuak a, min min lo ve a, thil ho te te khanin tawng kha a pawimawh ta a ni. Hriam, tawng kha a pawimawh ta chuanin ahh youtube channel te ka siam a chuanin Youtube channel siam hmung khan buaina neuh neuh kha min rawn siam ta. Hetah chhung ih chhungkua keimahni Italy a kan chhungkua chu pakhat maiin min nghawng lo a, Mizoram lampang chhungkua zawkah khanin tikhan nghawng a nei a, mahse khang khanin keimah kha ih depression min pe a ni. Hei ih platform tha chu ka nei a tia hei ka ema emotional va puan chhuahna tur te ka rilru na va puan chhuahna platform kha chu ka nei thau ta mahse ka ti lo a ni. Hei tia ah ih hei ih video kama te a rawn chah ang te ih chaw ka ei lo ka mu lo ka rilru na depression ka nei rawn tih ang chi kha ka tih ang chi kha pakhat mah in hmu lo ang in hre lo ang ka. Ka ti lang ngai lo khatiang thil kha chu se ih khatiang ka tih lo vang khanin keimah kha ka chungah khan engmah a thleng lo tihna kha ni chuang lo. Hei ih public ah khanin thil va theh chhuah tur chin kha chu ka thliar hrang ve ta nih chu. Ka rawn tap ngai lo a mahse hetah a phenah khanin ih ka Hei keimah khanin ka tuar nasa ve lutuk a mahse ih ka youtube channel te pawh umm tlemin ih engtin nge ka tih ang chawlh ka la ve a in hrethiam vek ang a eh tin video ka dah ah chinah pawh hmel lang lo leh thil pawn lam ngawr ngawr va vlog a view ngawr ngawr ang chi hi ka ti nasa lutuk. Ta khami hnuah khan chuanin ih tin video te pawh kha ka dah chhang khat ta a, tin ih keimah kha hei naupai tur khanin ka rilru lampangah kha ka rilru hriselna lampangah kha a in ready lo anih chu a inpeih lo anih chu ka sawi thiam lo engtin nge ka sawi ang aw umm. Keimah hi ka taksa hriselna lamah chuan Pathian zarah ka tha a, engmah hei ti mai ila dam loh hritlan maw hritlang ka han kai leh khatiang tih vel te kha chu kan nei ve tho ta mahse hetah fa va nei leh tura khatiang harsatna tih ang chi kha Pathian zarah khan ka nei lo a, mahse nau va pawm leh tur khanin a awlsam lo lutuk a nau pawm hi nau neih hi. Ih rai laiin engkim kan rilru a hrisel a pawimawh a, kha kha keimahni nu tan mai ni lo naute tan a pawimawh a, tin kan rilru a hrisel loh chuanin naute thlengin a nghawng a, chutah nau kan han nei a, ih nu chu ih nau pianghlim ang ve tho kha kan ni ni, stress kha depression te kha a neih theih ni nau neih hnuah khanin khang zawng zawng te kha keimah khanin. Khatiang ang ka dinhmun a nih lai khan ih naute va nei tur khanin ka inzuam lo a nih chu. Chuanin ka inzuam lo a, kha vang khanin hei Gemma pawh kan chhang khat, kan chhang a khat ta em em a, kan chhang khat zia ka sawi tumna ah ka sawi kual luah a nih chu, point ah tak ka lut thiam thin lo, min lo ngaidam ula. Ih ka aw hi ring em aw hei te hi lo in off leh tawh em aw chuanin. Ui a lo thi daih emaw ni? A in off a mi a, ka tawng ring lo ropui sia. A eng miah lo e, a eng reng. I ui a lo in on miah lo nih hi. Ka tawng ring lo ve sia, ka off daih emaw ni nachin khan. Engpawh chu ni se ka aw hi hriat phak tho ka ring ka beisei a. Chuan ka eng lo reng a, hei. Gemma lian tawh a, ih. A neih a tha tawh tin keimah pawh ka lo upa zel a hmeichhia chu kan upat zel chuanin a buaithlakna tam tak kha a awm ve a, ka lo upa zel a mahse mahse kan ti teh ang ih khami ringawt kha ka ngaihtuah thei lo nih chu chhan chu keimah kha ka heal ve ngai nih chu ka rilru kha ka dam ve ngai nih chu chuanin khami ka rilru dam tur khanin ka bei ve nasa lut. tuk a, ih sermon te ka ngaithla a, ka ngaihthlak tam berah kha chuanin a tirah chuan Doctor Hrekima tih te hi ka ngaithla thin a, tin sap tawnga engtin nge ih hei trauma khami han kalsan tur han ti reh thei tur te leh khatiang kha. I thil te kha ka ngaithla ka bei ve nasa lutuk a ni. Mahse khatiang lampang ka ngaihthlak khan keimah ah kha chuanin a zual zel ta. Chuan chu khatiang lampang rawng kaia kha i i a sawi ka ngaihthlak kha chuanin i ka hriat duh lo ah kha ka ngaihtuah chhuah duh tawh lo kha a rawn chhuak zel a nih chu. Chuan hma ka sawn mawh khawp mai a tin ka mi biak thinah te pawh ka fimkhur lutuk a. Ih tia phone a ka mi biak thin ah te te pawh ih chumi chungchang thu chu kei chuan in sawi ka duh tawh lo ka ka tih hnu pawh a khat min rawn phone apiang a kan inbiak apiang a ih hei ih eng nge ka hriat duh tawh lo a rawn sawi ching ang a kha chu ih biak loh kha ka tum a ni. Keimah khanin hei ka mi biak thin tih ah pawh entir nanin thil pawimawh em em chu kan thian kawm te teng te hi a pawimawh em em hi kan nunah maw naupang tan pawh tu tan pawh khatiang deuh khanin ih keimah ina dam ka duhna heal ka duhna a hmasawn ka hmasawn theihna tur kawng min dal thei tu kha chu ka cut off hmiah hmiah anih chu eng ang pawn min ngai rawh se sual min ti rawh se induh min ti rawh se pawi ka ti lo mahse a chhan chu keimah kha ka dam a ngai anih chu. Ka dam loh chuanin ih keimah chauh tuartu ka ni lo, ka family kha a tuartu nia a bul berah ka hnaih ber a awm ka fanu a chhan chu ka pasal chu ka hnaih ber tur a ni a mahse inah a awm tam lo vang khan ih ka bul hnai ber a, a tuartu ber chu ka fanu naupang te hianin a tuar ve a nih chu. Kha vang khanin ih ka tan khanin dam kha a ngai a chuanin. Ih chumi hnuah umm upa nunpuia sermon hi ka ngaithla ta thin a ni. Ka ngaithla nasa lutuk a entir nanin hei ih inchhungah hianin kei chu ih habit hi ka nei ve a nitin routine hi ka nei ve a tia nula tlaia sofa te kan han mu zal a T V kan han en ang te hi ih hun hi ka nei tawh lo a ni. Ih tianin keimahni chauhin kan awm a tih. Tih tur nei dawn maw ni le? Min ti mai thei mahse routine ang chi hi keimah hian habit ah ka nei ve anih chu nitin entir nan ngei ngei a toilet sil nei ngei ngei a kan bedroom hi a bal emaw bal lo emaw vacuum maw khum tih fai hei khatiang chi kha routine kha ka nei ve ta mahse kha ka chet pah khanin heti khanin speaker ah speaker ah ka play a tikhanin ka on a ka ngaithla thin a sermon kha chuanin. Ih ka cousin pakhat nen kan inbia a chuanin ih a ni in min rawn hrilh chu ih Bible ah hian finna tinreng a awm a ih a bikin thufing te tih phei hi chu ngun takin lo chhiar chhin teh a pui ang che min ti nih chu. Chuanin khat atang khanin hei a hma pawn Bible chu ka chhiar tho ta mahse ka chhiar dan chu hei a a bu tir atangin tikhan indawt dan khanin maw nitin khanin a changkhat lek lek emaw tikhan ka hman dan a zir khan a thui emaw tawi emaw tikhanin ka chhiar thin ta ih a tha lutuk tho ta mahse keimah ina ka va mamawh ka va duh a kha hei ka zawng hmu lawk thei lo ni chu Bible ah pawh khan in hrethiam ang em aw ka hre lo a. Ih chuanin thufing te atang khanin ngun deuhin kan chhiar ta nitin khanin hei ahh ih thui deuh deuh chuan ka chhiar chuang lo a ka fanu school kal hlan apiangin ih inchhung ka tihfai laklawh lai ten ih tikhanin bedroom ka tihfai zawh hianin ka keu lawk a khum bulah ka ching thin tikhan bible kha ka chhiar a chuan ka chhiar zawh khanin ka ka tawngtaina ka nei thin a. Chuan upa nunpuia sermon hi tikhan speaker ah ka play a, inchhung ka tih fai te, eirawng ka bawl pah te, makeup ka tih pah te tikhanin ka ngaithla a. Chuan min pui a ni, khatia ka tih khan. Thufing te ka chhiar zawh phei kha chuanin ka dam a nih chu. Ih keimah kha ka sawi thiam lo, ka dam ih ka ti tawh hnu thlali thlanga hnuah pawh ih eng emaw ni changa umm hei han nat leh zawk ang chang kha chu ka nei a mahse a hma ang em em a khatianga ka awm ih min up bet a hei khatiang a kha chu ka depression a kha ka ti mai ka dam a chuanin ih a rei tawh nia khang ka engkat tawh atang khanin hei kum thum vel chu liam ve leh tawh ang ka dam mawh chu ka hei dam tura ka beih rei zia chu in hrethiam ang a a rei tawh lutuk chuanin ahh nikumah khanin nikum chu a la rei lo a hei tunah February chauh la nia nikum kum tawp khan kan pa rawn hawng. Kan pa rawn hawng khanin hei keimah khanin ka inpeih ve tawh e hei ka rilru pawh ka dam a entir nanin tunah Pathian zarah nau lo pai pawh ni ila ka hrethiam lo nau lo pai pawh ni ila ih hei engmah thil dang. Rawn kal thar awm chuan rawn kal thar a awm ni mai a, ih khami min chelh bet tlat tu ka rilru ka ngaihtuahna tibuai tlat tu ih hei ka lung ngaihpui reng maw ka nat pui reng a kha ih ka reh tawh ka dam tawh ka ti nih chu chuanin Pathian hnenah ka inhlan a Pathian hnenah ka dil a Pathian hnenah pawh Pathian hnena ka dil ve liau liau a nia ka tia Pathian hnenah pawh Lalpa ih. Ka inpeih ve tawh e ka ti ni chu ka inpeih ve tawh a, khawngaih takin tunah hei keimah pawh ka lo upa ve leh tawh a, ih eng enge remruat dan chu ka hre lo a, ka chhung kawngka hi min rawn hawn sak la ka ti a, keimah ka tawngtai a, chuanin ih kan pa kha a rawn hawng a, thil sawi zah thlak leh ngaihthlak zah thlak a ni em ka hre lo a, naupai sawi chuanin naumi naupai sawi chuanin enge engvanga naupai nge kan nih tih chu tupawn kan hre vek a. Tin, chuanin tikhan a rawn hawng a, a rawn haw thla, a rawn haw thla kha chuanin ah ka thla tin bik kha ka la nei ni. Chuanin a thla liah khanin ka ka lo inring a, hei ka lo inring ve lutuk a nih chu kan eh ka period circle a rawn thleng khanin hei kan chhuah pawn ka bag ah umm hei pad ang chi hi ka pai ve reng a nih chu eh thuta thleng thei tur khan rawn kal thei ta reng reng lo mai a. Chuanin a rawn kal thei ta reng reng lo mai chuanin a thla tawp a thla tawp a rawn thleng dawn nia ka ti thla tawp kha an ral a lo la thleng ta lo a ka awl kha a ni ta der mai a chu chu a thla leh thar chu maw ka awl kha a ni ta der mai a ahh hetah pharmacy ah khanin in test na neuh neuh te chu awm ve a mahse pharmacy a khatiang ang ahh zun test na tih vel lei ai kha chuanin kan pa in ih lo kal rawh hospital ah kal ang. A chiang zawk a tia. Chuanin hospital ah kan kal a ni. Hospital ah kan kal a, ultrasound an tia. Chuan ultrasound ah kha chuanin nau bawm ka hmu e. Ih mahse hetiang ringawt a hei te ka hmu a, heta ultrasound ah hi chuan nau a pai mahse ih a finfiah leh zual nan blood test kan tih ang an ti ta hei an fimkhur thin ta nih chu. Khatia ultrasound a khatiang hmuh ringawt khan duh tawk lo ta. Chuanin ih ka thisen khan la nghal chuk chuk a, kan nghak a ni. Kan nghak a darkar chanve minute sawmli panga bawr vel kha kan nghak blood test kha maw. Chuanin ah doctor kha min koh leh a, chuan blood test ah hian chuanin a confirm ta e. Ah ih kar chup timi zat chu paia min tia ngawr aw. Ka phone ka phone battery lawh a a rawn thi tep a chuvang chuanin ka ring light ka off a ngai maw chuanin eng nge ka sawi lai kha e chuanin ih anmahni khanin umm hetah gynae doctor ih. Kan nau an pai chuanin hei guide tu kan neih thin ang kha, khatah khanin kal tur khan min ti ta. Chuanin kan kal a, umm an e chuan chung lai bawr vel chuan maw ka awm dan chu maw chumi ahh lai bawr vel chuan kan la confirm hma hma chuan hospital a kan la kal hma chuanin chu thla khat a lo ni tawh a nih chu chhan chu umm. A lo thla tir te ah ih thla tir te ah ni thum angah ni thum nge ni li ah a lo haw ta chuanin ah chuanin ih ka la period a nih kha mi thla khan chuanin ka period zawh khan ka conceive nghal tihna a nih chu chuanin ah ih chuanin chu a thla leh thla pum chu kan nghak ta a tah chuan ka awl a ka tih kha kha khan thla khat a lo ni der tawh a nih chu thla khat aiin a lo tam tawh a nih tah. Thla khat chuan chu period zawh khan conceive nghal ang khan hei doctor chhiar dan a ni ta maw. Chuanin khang lai bawr vel doc hospital a kan la kal hma bawr vel khanin ih naupai tih kha ka inhre lo hei ka ril kha a ṭam thei tawp a chuanin ih wine hei heng lai chuanin an ih an wine an zu in dan hi hetianga khatianga tumah an va rui chuang lo ta. Hei tian ih eh chaw ei pah a tlem te te sip kha a ni mai ta chuan wine ah khanin ni danga ka in ngai loh red wine hi ka in ngai lo a ni huat chauh ka in thin a chuanin red wine kha ka in chak ta tlat a nih chu chu hei wine ah pawh khan taste hrang hrang kha a awm ve a dry te sweet te khatiang kha a awm ve a chuan red Red wine ah pawh khanin a sweet chutah pawh ih a sparkling sparkle a sparkle te chu leh sparkling frizan tih an tia Italian chuanin sparkling hei sparkling water te pawh a awm ve hi maw khatiang khan sparkling wine te a awm ta sparkling red wine ah pawh a sweet kha. A chutah pawh hei a dry leh a sweet kha a awm ta. A sweet kher kha ka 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 ui ka in chak tlat a ni chu. Chuan kan pa supermarket ah va kal a vang ka tih kher kher kha a vang chuan supermarket lianah dangah kan kal a ngai tia chuan chaw ei khamah supermarket ah kan kal. Chuanin red wine a sweet sparkling kher kha kan va lei a chuanin tunah pawh hian la inhawng reng. Umm tunah hian thla li ni tawh chu kan thil in dan chu hei engmah ih ih zun in thin zun in thin tih a sawi tur ang chi Mizo in zu in kan tih ang chi kha ni lo engtin nge sawi thiam vak ka tum ka tum pawh ni chuang lo ta mahse hrethiam lo in lo awm takin maw awi zu a nih chu zu in thin khami min lo tih ka in awm takin ih. Chu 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 November thla kan hawn tawh khan e tunah November, December, January, February thla li ni tawh la in a la a zah ve ai tam a la awm khawih leh tawh lo hrim hrim. Chuanin umm hei tikhanin ei chak kha eng emawni kha ka nei ka ril kha a ṭang thei tawp a. Chuanin kan confirm a, midang kha chu kan la hrilh lo a, kan la hrilh duh lo a chhan chu Christmas kha a hnai ve tawh a, eh December kha a hnai ve tawh a, khatah khanin ih surprise kha kan duh Christmas thil pek ah khan kan duh nih chu. Chuanin eh. Hei thil dang chu ka ei thei vek a, keimah kha ka ril ṭam ring a maw ka sawi thiam lo. Hei ka ril ṭam tawh kha chuan a ṭam ni mai te a, a ṭam a rawn kal kha chuanin ka nghak thei lo reng reng. Ka ei a ngai, ka ei a ngai kha ni tawp mai chutiang che chuan ka awm a, kan chhuah dawn pawn ih hei ih. Ka bag ah hianin thil ei tur hi ka pai reng a chuan mahse thil hei rilṭam reng tih ah pawh khanin vawi khatah khanin ka ei teuh chuang lo thil kha ka ei teuh chuang lo a mahse hei hmawm ve deuh reng kha ka ngai anih chu chuanin hei thil ka ei thei lo ka chumi ka chu ka ngei tih ang chi kha chu vak kha chu ka nei chuang lo a mahse umm McD hi McDonald hi. Ka lo ngei tawp a, ngawr aw, blood test kan tih hma chuan nau ka pai ni tih kan eng lo hma chuanin kan pa nen hianin ih dawr pakhatah kan kal dawn a ni thil pek hei a chhungte maw a pa te a nu te eng nge thil ka pek ang Christmas dawn hi chuan eng nge kan pek ang tih hian kan buai theih tawp ta kan chhuak deuh reng ta kan duh zawng kan hmuh loh chuanin ni danga lei ah tikhan kan nghak a tikhanin. Hei kan buai ve thei tawp a, eng nge duh zawng, eng nge mamawh zawng tih reng reng hi mahse a nuam ve anih chu maw? Chhungten eng nge mamawh zawng nia ang, eng nge a awh zawng ni ang tih kan han inngaihtuah sak te hi a hlu ve anih chu. Chuanin kan kan chhuak kha zingah kan chhuak a nih chuan khalai chulai dawr kan kal tumna chu a buai a busy thei tawp ta, min tam thei tawp ta kha vang khan kan pain hei lunch. Lunch time bawr vel helai chuan dar 12 tanga dar thum thleng hi lunch break a ni ta. Chuanin an ngai pawimawh ta chu ei hi maw. Kha kha lunch break bawr vel khanin hei a inkhar chuang lo ta. Kha vang khanin mi tlem lai vela awm thei turin ka zingah inchhung ah vel kan ti fai zauh a chuanin kan chhuak a pawnah lunch kan ei ang a a bul hnaiah chulai kan kal turna bul hnaiah kan ti a chuanin a bul hnai piahah khanin McDonald kha a awm nih chu kan pain McD ei mai ang ta awi McD ka ei duh lo vawiin chu ka tia ai enga tinge pawh ka hre lo ka ngei tlat ka tia chuan hei kan pa khanin ka phun ka uang vel amaw tia. Awi McD dawr lamah khanin min min kalpui ta tak tak a nih chu. Eng eng nge ka tin hriat ka zahpui awm tawp mahse ih hmeichhia chuan in in hriat in hrethiam ang a ih mipa ho chuanin mipa ho tan chuanin ah hei la tawng lo tan chuanin ngeiawm tur ang chi a ni ta mahse a tawng tawh kha chuan in hrethiam ang a. Awi lungchhe meuh hian ka tap ta nih chu ka mittui hi luang zawih zawih rilru na deuh hei tap ri hawm hawm ka ni chuang lo ka mittui hi a luangin a luang zawih zawih ka rilru na lutuk a nih chu a zahthlak kan pa kan pa hrilh hai lutuk a a hrilh hai lutuk a engati nge ka ka vel ta che maw tih mai turin ka ti ngei tah a tia mekti ah ka ei duh lo ka ti mawlh mawlh ang a ti ngei khalh ka tia. Chuanin motor kha chuan hmun dangah kan kal ta chuanin a ngaihna hre lo khawp mai a hrilhhai deuh hian a awm dik kha ni kha chu a hrilhhai lutuk khatiang khan ka awm ngai lo khatiang khan hei ka no ngai lo ih ka no pawh ni lo ka rilru ka mittui kha a luang zawih zawih ka duh lo kha ni tawp mai a ni mek ni kha chuanin ahh. Nau ka pai tih kan hriat tawh hnuah hianin Christmas leh kum thar inkarah hianin vacation in kan kal a, Gemma hi kan chhuahpui a ni spa resort ah. Chuanin ahh kan check out ni kan haw ni kha zingah zingah kan check out ta a, zing ti mai ila zingah kha chuanin spa ah kan la awm a, chuanin khami zawh. Breakfast kan ei a, breakfast zawh ah spa ah kan la awm a, chuanin chumi zawh chuan kan inbual fai a, lunch hma chiah dar 11 dar 12 rik hma beh velin kan chhuak a nih chu hotel atang khan kan check out a nih chu. Chuanin eh chuanin hei khatianga hmun danga han kal vak na hman tur kha a ni tawh lo a, kan pa khanin a a i ziah tawh maithei asin McD ah hian kal ang a tia. Awi kan kal a, nia a ei thei ang ka ti ve mai nih chu chhan chu hei ih a harsa vel nih kha ka duh lo nih chu maw chuanin bakah ka that ve mai kha ka ring a nih chu chuan order ni danga ka order thin tho kha ah beef maw ih double cheese burger kha ka chah ta chuan a rawn keng a. Awi ka keih chiah hi ka uak ta nih chu ka zak zawk McDonald ah khanin ka zak zawk chuan ka ei thei lo kan pa khanin pahnih kha ei kha a ngai ta chuan hmun danga kal lehna hun ang kha a awm tawh lo ta nih chu kha vang khanin naupang A sa tel loin naupang ei chi hei Gemma te pawna an ei thin ih toast an ti mai ta a, a bread leh cheese leh a chhungah khanin formaggio a umm eh prosciutto prosciutto leh formaggio vel bak kha a awm lo ta beef chicken tih vel a awm lo ta. Khami ah kha min va lei sak a naupang toast a nih chu mac toast. Ka ei mek toast kha ka ei nih chu chu a bak chu min kalpui hi a tum leh chin tawh lo hrim hrim chu chiah chu ka hua a thil dang hi chu ka haw lo a maw chuanin Gynae doctor ah chuanin kan va kal a chuanin ani khanin lehkhabu min pe a ni hei hi. Eh Gemma ka pai pawh khanin hei hi file a nia zawkin a leh a lehkhabu ang zawng khan min pe a hei hi chu file a nia hei hi nu naupai zawng zawng kha chuan an nei vek a a chhan chu vawikhat conference kan nei tawh a naupai ho an nei vek a maw eh hetah hianin kan thil tih thin indawt khanin hei hi ka naupai chhunga. Ka file pawimawh te ni ta a ni. Chuanin hei hi ka calendar a nia, calendar kha ka nei thlap ta. Chuanin hetah hianin umm. Chumi ni ah chumi date ah chumi dar zat ah chumi hospital ah chuan hospital ah pawh khan chi hrang hrang kalna tur kha a awm ta kan test tur a zir khanin chuan a hmasa berah chuanin blood test kha chi ruk tih nghal a ngai a ni. Ih appointment min siam a chu chu keimahni veng lawkah hian a ni ve leh thung ta a chu chu ka kaini doctor chu veng dangah a ni leh ta a chumi tuna ka ih blood test tihna chu ka hei keimahni family doctor chu kan vengah hian a awm bawk ta a khami kal tlang khanin blood test tur khan appointment kan siam a awlsam lo lutuk naupai chu maw khami kal tlang khanin ka doctor A chhan chu health insurance ka nei vek ta. Chu chu keimah doctor kha mi khanin ih hospital ah khanin blood test kha tur khanin appointment min siam sak ve leh ta. Chuanin tah chuanin chumi ka blood test ah chuanin blood urine test ah chuanin a tam lutuk eh entir nanin H_I_V te eh. Blood sugar te emm ka urine te emm rawh aw chuan ka zuk hrethiam chiah thin lo va. Oi khatiang hrang hrang kha ni mai hemi hemi ah group pawh sang sangui nu ka blood group te khatiang hrang hrang a kha ah kan nei ta a vawi khatah khat hnih thum li nga ruk hei paper paruk a ni ta hei hi ka blood and urine test a ni ta a chu chu umm. A hmasa bera min tih tir a ni ta a, vawi khatah khanin ah chi ruk thisen chi ruk kha min lak sak a tah chuanin ka blood group H_I_V umm ei eng nge kha eh blood sugar tih te khatiang hrang hrang ah khan min test nghal a Pathian zarah engkim ka tha vek a ni chuanin engkim ka tha vek a chumi zawhah chuanin umm. Keimah hetah calendar ah khan appointment kha kan neih ang zel khan kan zui ta a, keimah doctor ah ka gynae doctor ah khanin ultrasound te kha kan nei leh ta a, chuanin chumi zawhah ih down syndrome test neih tur a ni ta a. Chuanin chutah chuanin hospital dangah hospital lianah chu chu hospital lianah chuanin nau nau pawh kan neihna hospital ah a ni ve thung ta a ui ka kawng a kham lutuk chutah chuanin chumi hospital lianah chuanin ih kan kal a ih. Nu naupai leh an pasal ten kawppui te a then chu kawppui ten rawn kal kher lo a tam zawk chu kawppui te nen ah a hmasa berah chuanin doctor ho in conference room ah ih doctor khanin counselling min pe a down syndrome kan tih tulna te chutah chuanin rinhlelh awm awm deuh a a awm chuanin hei kha khami ni khan blood test kan ti dawn a ih chumi hnuah chuanin keimahni hei taksa them. Tinge naute naute taksa them chu tiang hmanga ih eh duh chuanin chumi chu tih thei a ni leh ta a ih hei thil chi hrang hrang kha min hrilh ta a a risk awm theih dan te chutiang khatiang kha kan tam ve lutuk first trimester ho kha maw a rual khan kan awm a chuanin. Ih chumi conference kan zawh hnuah chuanin room dangah min koh thla a tah chuanin kan thisen lak tur a ni ta a chuan kan thisen an la ta a umm chumi hnuah ni dangah appointment kan nei leh a tah chuanin ultrasound hospital lianah ultrasound tih tur a ni leh ta a ih chutah chuanin nau kut ke kem em tih vel kha a ni ta a chumi ultrasound chu kan ti leh ta a nau kut kut ke kim em tih vela kha chutah chuanin down syndrome kan tihna blood test result kha min pe bawk ta a Pathian zarah doctor in law chen sa tih nih chu maw chuanin eh chu chu heng laiin in enkawl dan a ni leh a chuanin eh chumi hnuah chuanin. Ka doctor ah khanin eng eng emawni keimah ka thlah tu te nen te kan dinhmun te leh ruihhlo ah te kan dinhmun te khatiang zawng zawng kha ih hetah piangsual kan awm em tih te zunthlum kan awm em tih te khatiang zawng zawng kha keimah leh ka pasal lampang kha khatiang zawng zawng counselling te kha kan nei leh ta kan record kha doctor khanin a dah ta vek ta a ni chuanin. Awi a tam lutuk a maw ih tunah thlali thlali ang ka ni ta thla nghahna tur kawng ka zawh leh mek tak tunah hianin maw thla nga ka la pum thla nga la pum lo ta anih chu ka naute chu mahse chutih chhung chuanin ka thil test tawh chu a tam tawp ta eh chuanin eh englo pawh ka nei enge kha umm H_P_V H_P_V test maw ka nei a. HPV ah chuanin hetah kan chhunah khanin tumor neihna chance kan nei em, tumor kan lo nei em maw tih te leh khati ang ho kha ih test na kha kan nei min nei leh ta maw chuanin kha kha chu a test result kha chu ih post hmangin hei hospital chu a hla lo a mahse tiang thil hi chu post hmangin kan inah a rawn thleng leh ta maw. Chu pawh Pathian zarah ka lo tha a, ih chuanin keimah hi eh hei meizial a zu em tih te maw eh zu lo tih te zu in lo ang kha ka ni ta, zu in kan tih hi chu heng laiah miin zu in an tih hi chu entir nanin hei Mizoram Mizo tawng ang chuanin zu ngawl ve kan tih a lo a awm thei lo, hei nitin regular a in thin. Maw nitin regular a in a hei ih hei mut dawnah te nitin regular a khatiang in kha hei zu in an ti nih chu mahse hei tian ih chaw ei chaw ei pah a ih glass ah tlem te vawi hnih khat khatiang an sip ang chi khatiang kha chu zu in angah khanin an dah lo nih chu maw keini in dan ang chi ang kha chuanin umm. Ka in lovah chuanin ih ka symptom ah chuanin Gemma a ka neih miah loh kha ka nei a, mahse chu mahni ah ih nau fuk keh kim em tih ultrasound kan neih naah chuan doctor khanin hmeichhia nih hmel em in tia maw ih mahse confirm na a la awm lo a March ah hianin confirm na ka nei dawn chauh a, chumi hma chuanin hriat hma duh chuan duh chuan blood test a tih theih a mahse ka duh lo a khatiang blood test a kha a chhan chu ih. Eng nge eng lo ang chi kha hriau ang ang chi kha ka pum atang khanin tianin ih naute ah khanin an zuk eng lo maw umm ka duh lo kha kha chu a ngai lo a hmanhmawh thlak loh ka tia chuan hmeichhia nih hmel a tia hmeichhia nih zawng phei chuanin inbuatsaih vak kan ngai lo a mipa pawh lo ni se inbuatsaih vak kan ngai lo a chhan chu. Thawmhnaw va kan la mamawh lo a, thawmhnaw pawh mamawh pawh ni se ih an thang chak lutuk a kha vang khanin lei lawk vak theih lo a, tin heng laiah an lo inrin lawk thin an lo lei lawk thin ang kha chu Gemma ah khan kan nei vek a, an la tha vek a thar ang an la nia entir nan stroller set ang chi car seat tih te an pian hlim an mutna khami ah stroller a a set ang chi te ih khatiang zawng zawng kha engkim kha tha vekin kan la nei a. Tin naute khum te engkim kha ka nei vek a, inbuatsaih lawk vak ka ngai lo a, kha vang khanin blood test chu ka duh lo a, merge thla ka nghak a, chuanin mahse ka symptom ah hian Gemma ka neih miah loh hi ka nei hlawm a, ih ka rilṭam reng te, Gemma ah chuan ka thil ei hi tui lo thei tawp a, tunah hian ka rilṭam reng a mahse ka ka weight ka loss ve thung, ka rihna ka hlauh ve thung a, mak lutuk a chhan ka hre lo a, ka rihna ka hlau a maw keimah hianin. Hei ka cher a, ih thenkhat chuan min notice ang em aw ka hre lo a ka cher tin ka sam te pawh ka tan a chhan chu ih first trimester ah khan maw ka la na lutuk a Gemma ka awm ang khan ka awm lo ta a ka la na lutuk a kha vang khanin hei ka sam te kha kan ning a nih chu ih. Morning morning sick an tih ang chi hi ka nei a mahse kei chu hei zan mut dawn hnaihah hianin ka uak vak vak thin a, zan mut dawnah Gemma ka sil a kan thlak a pa nen khum an awm a, kei toilet a ka awm tawh hi chuan an pafa in an sual thei tawp an pafa in wok an lo ti thin tawh anih chuan an la ka thinrim thei lutuk a, chuan an pafa hianin min lo uak khalh thin a maw mut dawnah hian ka uak vak. Ka fak zel a, kha kha thla thum thleng kha chu ka uak a, tunah chuanin ka uak tawh ngai lo ta a, ka reh ve leh thung ta a, chuanin ka chau ngawih ngawih zel a keimah kha ka mut chhuak a, chaw ei kham apiang hianin ka muhil ngei ngei ka mu thlu ngei ngei a, ih kan pa kha la awm a nitin hian kan chhuak thin sia, kan chhuak a kan veng pawh kan la pelh hma hian car ah hian kei chu ka muhil ka muhil fel der tawh ang chi kha. Ka hei thutthlek chuan ka muhil zel a mahse inah chuanin zingkarah chuan ka daily routine ka hnathawh ang chi chu ka thulh chuang lo nih chu ka chau eng ang pawh ni se. Tikhanin ka ti fel zauh a, kan chhuak a, car ah khan ka muhil ta thin a. Ka nu te ina chaw ka nei hian a nuam a chhan chu chaw ei khamah ve leh hianin engmah ka tin phal lo a, sofa ah hian ka thu a, ka muhil thin a, an an lo ngawi thap zel a maw? Nuam lutuk. Bengchhin an siam ngai lo tumah an Gemma tak ngial pawh bengchhin a siam lo. Ka muhil dar dar minute 45 atanga darkar khat tal hi chu ka lo muhil thin a maw? Chuanin. Hei ning ngawih ngawih ang chi ka ning, ka dam lo tih dawn chuan na chiah sawi tur nei si lo, ning ngawih ngawih ang khan ka awm thin a. Ih chung vel chu ka symptom a kha ni deuh mai a, tunah hian chuanin khang vel kha ka awm lo mahse hei mut chhuak ang chi hi ka awm a, tunah Gemma school hi dar dar thum an bang a, thum leh minute 15 vel hi chuan in a rawn thleng a, hemi hma hianin minute 15 vel te ka lo chhing ve zawk thin a, a nih loh chuanin thil dangah chuanin ka tha a, tin keimah hian indim nachang ka hre lo a, ka la rit lo bawk nen hianin ka duh ai hian inah ka che nasa thin a, kan pa hian min rawn hau min rawn hau thin a, eh ka nu lah hianin. Thil rit te chawi lo la, hei thil lian blanket te bed sheet te kawr lum lian suk tur i neih chuan kut in kan su chawp miah lo ta khawl a awm ta. Suk tur i neih chuanin chung pawh chu ti suh a rit a, chuvang chuanin min rawn pe thin rawh ti. Ui thawmhnaw suk tur te ka pek duh reng a mawni engpawh chu ni se a lawmawm a min ngaihtuah a. Chuanin hmanni ah ih. Hnam dang ho tih dan in hmeichhia leh mipa chu hmeichhia a ni dawn a nih chu kan ring tho ta mahse Gemma nen mut dawnah khan games play ang ka tia ih hei Turkish ho hianin an an ti thin bawk ta eng hnam hnam hian nge ti thin ka hre lo a ih fork leh spoon hi maw fork hi mipa mipa englo nan an hmang ta spoon hi hmeichhia chu chu. Thutna cushion cushion hnuaiah thutthleng hnuaiah ni lo cushion hnuaiah hianin fork leh spoon an dah a ni a hrangin chutah chuanin naupaitu kha a rawn kal a an hrilh miah lo ta a thu ta a ni thutthlengah khanin spoon awmna chunga a thut fuh chuanin hmeichhia a pai tihna a nia. Fork awmna chunga a thut fuh chuanin hmeipa tihna a nia. Gemma kha ka hrilh phawt a nih chu. Chuanin room dangah ka lo va awm ang, hei hi dah la i tih zawh hunah min koh dawn nia ka ti a. Awi vawi hnih lai kha spoon chungah ka thu nih chu. Gemma mipa duh ta chuanin lungawi lo, Naw! You per saw tih ni chu I lost it a ti ni chu an a ni lo. Hei. Ih nangmah i thiam lo a ni lo, ih i thiam lo a ni lo, nangmah vang a ni lo ka tih pawn a lungngai ta tap dawn ti tia ti tha leh ang kan tia choka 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 chair ah ti mai ang kan tia choka choka chair a cushion hnuaiah khan a dah a ka rawn phei leh a rawn phei leh a lo phur lutuk spoon ah bawk ka thu leh. Inkuang kuah ti hian ka tihpui tawh dawn lo che, ka tihpui dawn dawn lo che mipa pawh ni lo i fair lo tia a room ah ka la mittui tla zawih zawih hian a tap a hmai zawng zawng kha a sen ta a nih chu awi hrehawm hi ka ti lutuk a ih chuanin awi. Chuanin ti tha leh ang lo kal rawh ka tia fork ka dahna ngeiah khan ka hei ka en thla ka thut sak ta lawm ta a lungawi ve leh mai ta mahse hnuah khan ka hrilh a Pathianin kan tana tha tur zelin min pe a ih hmeichhia a nih hmeichhia min pe nih chuanin ih hei hi kan tana tha tur Thil a nih vangin min pe tihna a nia. Ka tete khan ka hrilh fiah a, a hrethiam tho ta mahse ih mipa hi chu a beisei lutuk a Gemma hianin a buaithlak tawp a maw. Chu chu ka naupai dinhmun a nia nakinah ih tunah chu hei thlali ka pum a, thla nghahna ka hmang tan chhoh mek a ih. Ih nakinah second trimester ka zawh hunah te chanchin te ka la rawn sawi leh zel dawn nia video hi thui dawn lutukin ka hria a eh chuanin ka fanu hi vawiin hi khua nuam lo lutuk a maw mahse ruah hi a sur tawp tawhin ka hria a ani rawn haw hma hianin vawiin a pool day a ni a ah course day a ni a chuvang chuanin eh. Chumi tur chu a bag te kha ka la ready lo va. Ka va insiam anga keipawh hi ka va inthlak anga hei hetiang thawmhnaw hlup hlup a awm lo hianin thawmhnaw pangngai te kha va hap ve a. Ka video a lan dawn chuan thawmhnaw pangngai kha hak zawk awm tak tak a nia tiraw mahse pawh chu ni se a pawi lo a nangni chuanin min lo hmu tha leh vek ang chu in fel kha tin hei ka sam pawh ka duh aiin ka tam tawi a ka sawi loh ka sawi ka sawi aia tawiin a tan a mahse tha tur a tha vek tur ah ngai ila ka ning em a ka sam kha maw. Chuanin Christmas ah te chuanin a rawn sei leh tawh khawp ang, a rawn mawi tawk leh ang. Ka sam a thang chak lutuk a, engpawh chu ni se ka rawn regular loh lai te pawhin min lo la subscribe hram hram a, eh tin in en reng te hi a har a, ka hrethiam lutuk keipawh hianin ih a changa en duh bik ka nei a, tin ka en duh bik kha ka en duh bik reng lo a, hetah a dang te kha ka va en a, ih mi youtube channel ka en ve nasa ania, entirnanin vawiina ka Vawiina ka thil en phei kha chu rawngbâwl pah a ka en a nia maw? A hran pahin thu chung hi chuan ka en hman chuang lo ta a, rawngbâwl pah te thil ei pah te hian ka en ve thin a, mahni chauh chuanin hei youtube en hi awl a nih chu thil ei pah hianin maw? Ka chhungkaw an awm chuanin tuman phone kan bih ngai chuang lo ta a, chu chu eh ka en chu maw? Tunge kha mi hming kha le Khawbel Khawbel khua Albert-a tih emaw ni chumi chu lo vela an sawhthing chuan a tih vel te kha ka en a maw. Tikhanin hei ih ih en nuam tih zawng te kha ka lo nei ve thin a, ih thawkhat lai kha chu Jailer Rosanga zaithiam hi a lanna piang kha ka awi ka en char char tunge Jazz hmar Jazz Jazz a ni lo Je Je Jazz Z hmar ui ka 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 hre leh tawh lo khami channel ah phei kha chuanin mi kha hi ni te hian ka en ve ngat ngat a zanah mut mut pah te hianin ka en a ui kan pa nen te hian kan en dun a maw. Chuanin tunlai chu ih thil dang ka en leh ta daih ta a, khatiang khanin hei ih mahnia a thawh dan dan hianin thil chi hrang hrang kan en a, ih min subscribe reng mahse min lo en lo vang vang te ka dem chuang lo cheu a, mah erawh chu min lo la subscribe ve hram hram te kha inchungah lawmthu ka sawi a, chu ahh a hmain ka chanchin te ka sawi kha ih ka a changa ka reh vang vang thin na chhan te pawh ka sawi kha, khang zawng zawng te kha ih. Hei viewers ih te hmuhnawm tih atan leh viewers nei ngah zual nan chuanin hei rawn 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 inlak lung ngaih a rawn ṭah te pawh kha ih mi hmuh nuam duh tih zawng leh mi tih ti tamna tur a ni a mahse ka duh lo a khatiang ang thil lutuk kha chu bakah kan lungngaih tak tak chuanin video hi video hmaah hianin kan ti thei lo reng reng a ni chuvang chuanin ih a tak tak chinah hi chuanin ih video hi kan kam thei lo reng reng tih kha ka lo sawi duh tih kha in lo hre dawn nia ih chu chung lai kar zawng zawng pawh a min lo la ah phatsan lo a min lo la tawiawm ve hram hram tute inchungah lawmthu ka rawn sawi e zavaiin bye bye vek ule.